ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin artui snack artui tui le olsam taka kan dan siam dan kan en haule don ani tun chuma artui ka ron siam dan hi atui na olsam me ma bollo mu han har sa le hau tak po kan mang don lawa video hi ato thlengin min lo en sakula in lo siam ve le cheu don nya tuin ti ve nge karing amma sabera chuan bola red chili powder fian te chan ve kan tela chicken powder fian te chan ve le chi fian te chan ve chuan black pepper powder fian te chan ve kan tel le boka chuan artui kan tel le ang artui hi pumli ka mangdona akor hi kan khe vekang chicken powder kha chu kan nei lo chuanin tel khera ngai lova chicken powder tel lo pokhan atui lu tuka ka tel tam lawa kai pokhan fian te chan ve le ang vel kha ka tel chawani ti hian thatte vin ngun de vin kan chaw polang kan du ang tokin kan chaw pol to a dekchi a emo kan nei ram chanang anga khanin kan urdon ani ti khanin a be lo nan lak chwa nom jok theinan khan kan urna tura khan tel tlem kan lei lu tanga kan chul rualanga chuan artui le red chili powder vel kan chaw pol sa kha kan chung lu tang thirbela tui kan chuang sawanga dekchi ya po kan nei rem chanang anga khan tui kan chuang sawanga chuan hun chan kan da lu tanga artui kan chaw koi sa kha kan da lu tanga hun chan chunga khan kan chi nanga chuan minute nga vel kan urdon ani gas kha chu asang bera ka ta kan ur chungin bol hlo tang kan mamo tur te kan lo chaw polang maida fian te li tablespoon fian te li le corn flour fian te ni tablespoon fian te ni kha ka tela chuan red chili powder fian te chan ve ka tel le boka ngun de win kan chaw polang chuan tui kan telanga tui hi tablespoon fian te nga ka telani fian te thum ka tel phota fian te ni chu na kina kan tel le ang ti hian fian te thum kan tel khan kan chok koi phota chuan kan du ang to khan tui khan la ne lawa fian te ni kan tel bel le a kan chok le ang ngun de win kan chok don nia voi khata fian te nga ka tel ngal vek lo na chan kha chu kan du ai khan na tui lu tuk thaya chu wang cha kan du ang tok che a koya kan chaw thainan khan fian te thum ka tela nuwa fian te ni ka tel le ani minute nga chu ka lo chuang tling to hai po minute nga changa minute sari bor vel kan chuang don nya o minute nga po khan a min chalu tuk thawa hei minute nga nuwa chuanin a lo khal to kan ar tui chuan po a lo min to a gas kan off anga kan la chua kanga chuan kan chanang kan du ang to ka lianin kan chan te ang ka phor chhuana lama khan alai hi ka ti ke deuh hleka ti hian kan du ang to ka kan chan te nuwa khanin alai taka khan kan chan sa kha kan zai bung le don ani kan chan bung le don tin ani chu ti hian kan artui chan sin sa kha maida le corn flour kan chaw koi sa khan kan zu chi anga chuan khami kan chi anu kha bread crumbs sa kan tal le ang bread crumbs hi a ready made kha kan nei lo chuanin chang thop kha kan met somanga kan phawro theya chuan thirbela mai hniam te da in kan kang thei bokani kan urro thei bokani kha kha chu keima ni rem chanda nang ang khan kan ti don nia chuan ti hian maida khanin hne dewin maida chaw ko ya khanin kan zu chi anga chuan khami kan chi anu kha bread crumbs a hianin kan tal le zel don ni chuan ka channel min hlu saka min subscribe tu tele ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soimol mola min la subscribe ve lo te pon a thei chuan khongai min lo subscribe ve ula like le comment te share te po min lo pek sak ve don nya ka lom ve awang ti hian hei bread crumbs sa chuan kan tal zo ta peka chuan tel kan chuang sa anga kan tel chuan kha sa thuna kan thla kang kan artui snack siam tur kha ti hian
ka thak nuwa hianin gas si alai hola ka ta a chuan ti hianin kan artui kan hi a kha tokin kan chocolate ring don nia a chan chu rual taka min theina le rual taka ut theinan hetianga artui siam hi atui reuh lutuka chawhmeh kher lova po thingpui hme ate po man tlaka ati chi reuh lutuka bollo kan man ho po muhan har sa le hau takha omlo boka nangni pon lo siam ve ula tu in ti ve ngei karing naupang nei tan phei chuanin naupang hian hetianga chidang lam deuh hleka dang lam deuh hleka thil han siam hi kan siam ngai lo dan deuh hleka thil han siam hi tuin lo tia an lo lom ve thina ati chi du phian ania kan artui kan po hei a mel te po lo moi chan to a tikhang ka ur cher chera kha to khanin ka chocolate deuh renga chhuan rei lam tur kha chu kan du u dana zir khan ni mai sela hei a sen deuh thap to a ka du tok vel to a hetiang vela sen hian heng aya la sen uk deuh tur kan du chuanin kan ur rei deuanga kan chhuang rei deuanga kha kha chu keima ani du dan tan ni sela ti hian ka du tok to a ka so ka la chhuak to ani hi ka swak chhuak o swak chhuak ti la ka chep chhuak ani deuh ber jok chu pahnih hi chu ala sen thalo deuh hleka kala ur dona chuan adang kan la kan lo ho kha kan thlak ve le zelang adang pahnih kan sa kha chu atok vel to a sen dan po kan la chhuak ve le anga chuan adang ho zong hi chu kan la ur le cher cher dona ni kan du tokin alo sen vele ta hei po arong te po alo moi vele to a hnung zo ka kan po kha kan la chhuak vele ang tel form lo thei ang ber hian kan la chhuak ton nia ti hianin hei kan artui snack siam chu kan artui kan chu kan lo kang min ta veka a melan dana moya aram tha a hatui em em ani ama le ma han no po hianin aram tha ja chu in shat karinga hari te po kha in shat karinga atui em em ani hetianga artui kan hi atir lama kan soito angin bollo mu han har sa le hau tak kha kan mang lo boka in lo siam ve cheu don nya tu in ti ve nge karing ole tun tuma video karon siam thei chu heti song hini le phosela video le peka kan sawain ei tur tui tak tak tenen kanin mule cheu don nya chumi ma zong chu in sawain ni man nuam zan man nuam vekule